Hello thiante u, lamang ka lo let leh ta e. Lalmalsawmi te nufa episode tet na ah ka lo lawm fek a che u. Tun tumah chuan thumaw tawi te kan nei ve lawk ange aw. Ka video te hmuhnawm in ti tih ka hriat hian min ti phur in ka lawm tak zet a. In duh anga thui tak tak rawn tih chhuah pawh ka chak hle thin a, amaherawh chu he youtube channel hi ka eizawnna a ni lova, ka hna ah za ah sawmriatin hna ka thawh a ngai a, chutiang chuan nitin hna ka thawk thin a, hun awl ka nei lo em em thin. Ka hun hi za ah sawmriat lai hnathawh nan ka hman avangin za ah 20 chiah hun ka nei a, za ah sawm chu chhungkua ah hun ka hmang a. Tichuan ka hun za a sawm awm chhun te chu hei youtube channel video siam nan hian ka hmang a. Tihsual deuh nawk nawk te pawh ka nei tih ka hria, chungah te chuan min hriatthiam avangin ka lawm tak zet a. Thil tha tih hi chi hrang hrang a awm a, a then chuan sum leh pai hmangin mi thil an pe a, a then chuanin an tha hmang ten an ti a, a then chuan an tawngkam chhuak hmang ten an ti bawk a. He ka channel view tu zawng zawng te hi chuan in in net pack he ka video in lo en atang hianin midang te in tanpui thei dawn a ni. In lo view atanga sum lo lut te chu tunah hian khawl mek a ni a. Christmas dawnah midang te tanpui nan kan hmang dawn a ni. Tunah hian dollar 120 kan khawl tling ve tawh e. A hran pa a, sum fai pe chhuak si lovin i net pack hmanga he video i lo en khan midangte i tanpui dawn avangin khawngaihin link share te pawh kha lo hmaih lo la, link a tam thei ang berin i thian i chhungte hnenah min lo share sak ve dawn nia. Thil tha tih a siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna tura Pathianin a buatsaih a ni a. Net pack kal tlang hianin mi tam takin social media ah sual rawng te an bawl a, thil tha lo tak tak te an tih thin laiin keini chuan thil tha tak tih nan kan hmang ho dawn a ni. Ka tana hlawhna tur pawh ni lo a, ka thil tih ah hian min unlike tu an awm a, chung min unlike tu te ho kha ih a thenkhat chuan an lo vei em em a, private lamah te an thinrim zia thu te an rawn sawi a. Mihring hi kan inang lo a, inhriatthiam a ngai a ni. He khawvela a thil tha kan tih hi Setana hian a hlau em em a. A chhan chu thil tha kan va ti a, midangte kan va tanpui khan, kan tanpuite khan Pathian hnenah lawmthu an sawi mawlh mawlh dawn a, chu chu Setana hian a hlau em em a ni. Kan down theihna turin kawng tinreng in hma a la dawn tih kha lo hre kar ula ka duh a. Sawi tur tam hle mahse an inawm palh ang e. Awle, tunah chuan Lalmalsawmi te nufa episode tenna i thlir ho leh ang u aw. Nu, pa, ka lawm e, ka lawm tak zet a ni. Ka birthday min lawmsak avangin a ngai pawh ka ti kher lo a, mahse hei min lawmsak takah chuan a nuam ka ti. Birthday ka pualin hun kan hmang ve dawn a, nu, pa, ka lawm tak zet a ni tih hi min hriatsak dawn nia. Baite, i phu lutuk ringawt. A dik chiah, Mali, i phu ngawih ngawih, i phu thlawt. Ka lawm e, nu, pa, dam reng ang che u. Malsawmi chhiat loh zia hi aw a van chhe lo tak a kawr te inhmeh zia saw ka pheikhawk lei sak ngei an bun a va han inhmeh teh lul em chhiat loh dan hi chu aw. Mali i chhe lo lutuk ringawt i kawr thar pawh i inhmeh lutuk. Nia, i inhmeh lutuk, i nalh lutuk. Ka hmangaih a ni tih hi ka hrilh ngam angem aw, chhe lo bawk sia, ka phu thlawt lo a ni. Chhuahna hrilh tawp mai rawh. Ka thian fel tak tak te u, ka lawm e, in present min pek te kha ka duh lutuk ringawt. Tin, chhuahna hei i pheikhawk min present ngei kan bun a, a mawi ka ti, in nalh ka ti khawp mai, inhmeh pawh ka inti. Ka lawm e, a buntu khan i zir em alawm. Ka pa te ni ah hian ka thian fel tak tak te leh ka nu leh ka pa te in tan zai sak chu ka duh a, keimah ngei birthday girl hi kan zai mai ange aw. Aww. Amen. Nu, ka lawm e. Nu, ka hmangaih che. Pa, nang pawh ka hmangaih che. Hnuk a ti ulh thei dawn alawm le, Malsawmi te chhungkua chuan an inhmangaihna hi entawn tlak hle mai. Kristian chhungkua an ni tlat alawm. Kimi te thian sa ho kha chaw in ei vek dawn nia, chaw in ei ngei ngei dawn nia aw, in ei ve ngei a ngai a ni. Tichuan hlim takin chaw kan ei ho dawn nia aw, tumah kha inhlahrung lo ula, kan chhum kep vek tawh cho nia. Ei dawn chiang ei teuh ang. Tumah inthlahrung lo ula, tikhan lo inkawm bar bar rawh u. Hei Malipa nen hianin kan rawngbâwl kha kan va en dik leh lawk ang e, hlim deuh khan lo awm rawh u, in duh dan tak khan lo awm rawh u. A nu a pa pui in ngaih phawt chuan kan pui thei reng cheu nia aw. A ngai lovang Paite, hlim deuh khan lo inkawm rawh u. Ni e, keipawh rawngbâwl ka thiam tawh. Happy birthday Mali. Ka lawm e Chhuana. Happy birthday Mali. Haw u thiante u sitting room ah kan thu mai mai dawn em mi niang. Aw a pawi miah lo. Kimi, Chhuanan Mali a duh thu hrilh a tum a, engtin nge ni ang, hun kan pek a ngai a nia, keini chu tihian lo awm hri ang u. Ni dawn tak tiraw? Awle ni e, tihian lo awm hrih ila keini chu an insawi fel thei em ang chu maw? An inhmeh dawn lutuk ringawt dik chiah. Mali, in in hi a nuam e, room tin mai hi in chei mawi vek a ni maw? Umm nia, i kawr ka lei ni khan apa kha office emaw ka tih kha office lovin inah ka tan liau liau a lo chei vek alawm apa fel dan hi chu aw ka pa tak tak ang chiah a ni ah apa hi chu a fel a ni tawp mai min hmangaih thlawt kei ang fahrah ni mai tur mahse hei apa a awm a pa nei ka lo ni ve ta a ka hlimin ka lawm tak zet a ni Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi fo thin. A ni maw, Mali, thil sawi duh ka nei a, saipui tur che. Aw, enge chuan a sawi la? I maw, Mali, i, i, i thinrim lo la maw? Umm, thinrim chi nei lo te chuan ngah nge ka thinrim ngawt ang a? I, i, kan naupan lai atang khan i, i, ka star tawh lutuk che a, i, ka duh lutuk che sin, i, i, I i maw ka hmangaih tawp che a ni mai i ka ngaihtuah reng thin che englai pawh hian a ni deuh mai a i i ka ka duh lutuk che. Na chhuana min ti chak dawn alawm. Mali khawngaihin thinrim suh aw ka duh lutuk che a ni min duh ve thei angem kan ingaizawng thei angem. Aaa thiante chuan ngaihzawng te chu nei fer fur ve tawh mahse kei chu ngaihzawng neih lampang hi ka rilru a la awm lo hrim hrim a mahse nia ih aaa bialpa ka nei dawn nih chuanin ih nangmah i ni ang. I ti tak tak em Mali? Tak takin i ti tak tak em? Dawt sawi miah lovin. Umm ti tak tak e. Mali, ka van lawm tak ka naupang lai tang tawh khan maw ka vai tawp che a ni mai, ngaihzawng hi pakhat mah ka la nei lo hrim hrim. Keipawh. Mali, ka hlim tak zet a ni. Awi chuan board exam tur hi peih lo hlawk hostel ah sarten awm tur an ti leh nghal a. A dik chiah tiraw, mahse a hun lai chuanin a ngai ve miau bawk sia. Ni e, mahse a nu leh a pa te ka ngai lawk, ka lung a leng lawk, ka hu phur ngawih ngawih. Ahem, in inhmeh lutuk ringawt. Ni ru, ni ru, ni ru. A dik chiah. Na, nangni chu min tih lai in tum chiang. Teuh lo mai, in inhmeh hrim hrim lo nangni pahnih hi chu in inhmeh thlawt. Kan lawm e. Chhuana, ka zak a nia. A ho lutuk Mali thian vek kan nih hi an la hre dawn tho tho alawm. A dik chiah. Nangni anga inhmeh hian awm lo ka lawmpui lutuk chau nia aw. Keipawh ka lawmpui lutuk chau. Tinge ka lawmpui lutuk chau in tih tak sup sup a nge awmzia. In thusawi dan kha kan lo hre vek alawm. In hmel hlawm bawk sia maw? Chaw a ei thei tawh e. In ei teuh dawn nia. Yes, ei teuh teh ang. Ei teuh ila ni mai lo. An mak pawh hi i lo zak vel ange aw. Min thla nghal rawh Lalpui, min thla. rawh. A teuh lo mai. Lalpui, i zak thei lo lutuk min thlah ringawt rawh aw. Mi hi zui reng mai nin awm lutuk. Ka nupui tur i nih hi, vawiin hian ka ru dawn che. Ka duh deuh lo mai Lalpui, ka duh lo hrim hrim min ru bawk lovang. Kan hria ang chu, mualpho i duh lo chuanin min zui tha hle hle la tha te te khan awm la a tawk. Lalpui zak thei lo pa, pasal nei ka la duh lo. I duh emaw duh lo emaw khati chen kha i thuhnuaiah ka awm tawh, tunah chuan ka thuhnuaiah i awm ve a hun tawh. Duati, khawngaih nuam. I hma a hi ka thut reng hi mawle pa a, tinge nitin mai hian i ruih reng mai le, zu in te hi sim ve tawh te em em a che. Ka zile te min tia lo, nang ang nupui ka neih che vanga ka Kristiana dah tha ka nih hi, mi pangngai lo anga nun hi ka inhmeh tawk chiah keini chhungkua nen hi chuan. E khei Duati pa, i zu inna ah khan min mawhpuh dawn i tihna em ni? A mai mai chuan inah eng nge thiam lohna ka neih? Mi rel kual ching, thenawm khawveng te ngaih nei ngai lo, misual rilru chhia i nih kha i hria em? Ka zile te chu min ti khang lang a, zah pawh i zak lawm ni? Duati pa, chutiangin mi ka pawng paw rel ngawt ngai hleinem, mi ka rel ve mai mai ngai lo, miten an sawi ka sawi chhawng ve mai alawm le, chutianga nusual lutukah te min chhuah mai chu le, enge mawnia i inhriat khang lang chu le nitin zurim nam hem huamin i lo haw a, a zah pawh i zak zawk lawm ni, thiamthu ka sawi e te chu i ti zawk a, huh. I thiam ber, i thiam ber, i fel ber, i tha ber ni e, i fel lutuk, i fel mah mah chhuak nghal rawh he in atang hian. Ka chhuak ang, ka chhuak ang, ka chhuak em em ang, nang ang surui hi ka nei reng peih hleinem, mai mai chuanin a. Duati, lo chhuk vat teh. Duati, lo chhuk teh. Nge a nu, in inhau leh tawh mi ninawm e, kei chu ka ning tlat, inhau reng mai, eng lai mai pawh hi inhau loh laiin nei reng reng lo mai a. I pa in hei in atang hian chhuak turin min ti a, kan chhuah a ngai dawn ta ni. A thawven thlak tawh khawp ang tiang pasual chenpui reng hi ka peih tawh hleinem, kan hlim nufa zawk ngei ang. Nilo, tiang ah hian awm suh u, a ninawm. In pahnih inkarah awm ka duh alawm, nu leh pa kar lo a awm te chu ka duh hleinem. Ka thianten eng angin nge min ngaih ang, min nei za dawn asin, nu chhuak suh, ka chhuak duh lo nu. I fanu thusawi kha i lo hria maw, nangmahin i chhuak thei ang. Apa, anu ka na chhuak su maw? Apa, khawngaih takin anu ka na chhuak su. Anun thiam lohna a nei lo, keimah hi sawi ber alawm ka ni maw apa? Nang kha lo ngawi rawh tawng thei lutuk i nu ang mai. Rawn inrawlh ve reng reng suh, naupang inrawlhna chi a ni lo. Apa, kei chu a thih theih mai ni ka duh nia. I fanu i tih mang an zia hi i hria em? Nin awm lutuk mai, zan tin chhuak rawh in tih ziah mai hi e, ka kham tawh lutuk ka chhuak em em ang lungngai reng reng suh. Ka pi ka pi nga ti nge a buai leh tawh mi. Nang awmpui mai mai kha lo ngawi chip cham rawh i lo inrawlh ve na tur pakhat mah awm lo aw. Awmpui pawh niang hmiang mihring ve tho a nih hi midang te hi e i hnuai chhiah thei lutuk i tawngkam chhuak te reng reng lah hi rap thlak lutuk mai Setana fanu ni awm tak i nih hi a. Nang zurui ngawl vei khan ka zile te chu min tia lo, ve bawk che hianin a, i thiante tumah tluk i nei tawh lo, i tlak ran em tawh hi kan inchhungkhur thlengin a nih hi a mei mei che chuanin a. Tawng duah a ngai lo, chhuak rawh, chhuak rawh, chhuak rawh, chhuak rawh, chhuak nghal rawh, chhuak tawh rawh chuan chhuak nghal vang vang rawh. Apa! Apa! Inthen suh! Apa! Inthen suh khawngaih takin! Apa! Nula ka nei ve tawh i a zah thlah! Engtin nge ka thiante ka hmachhan ang? Apa! Mali, i puar tak tak em? Kan lam bel leh dawn mi niang? A ai ka puar lutuk chuan a ka puar lutuk ka puar tak tak. Mali, min lenpui duh avangin ka lawm lutuk ania aw. A kan inkarah lawm ta sei tur awm hleinem i thian kan nih hi. Thian ti ve ziah lo la, inngaizawng kan nih tawh kha. Aw ni dawn tak. Duati, i nu a taima sia, i pa fel bawk si, in changkang chak in in hausa chak e ka ti. Ni e, a bul berah chuan ka nu nu tha tak ka neih vang a ni a, dinhmun harsa tak karah theitawp chhuahin a bei hram hram a, ka nu hi ka fak lo thei lo a ni, ka nu min hmangaihna hi ka hre reng ang ka dam chhungin tiin Hnunung ber pawh hmasa ber an ni thin a, hmasa ber pawh hnunung ber an ni thei bawk a tih thu a awm kha a keini chhungkua hian a thleng dik hle in ka hria. Mite ngaihah hnuai hnung ber ni mah ila tunah chuan a zia pawl kan khua ah pawh kan ni chho ve ta der mai a, tumah hi inhmusit thei kan awm loh zia hi tiraw chuan a. I sawi dik lutuk tlat, ka ngaihdan chiah a ni Mali, i rilru chu ka duh zawng tak a ni. Ni e, mi an harsa deuh tih avanga mi hmuhsit ringawt te hi a tha lo, kan aia hausa takah te pawh an awm thei tih te hi hriat tur, chumi avang pawh ni chuang lovin midang te hi hmuhsit ngawt te hi an ching a, hei hi a tha lo em mai. Chhuanawm nuam awm ve, i duh deuh, i duh em em Malsawmi nen in ngaizawng ta nge nge ni maw? A ti ka lawm, chuan i lo buaina tur awm lo bawk aw. Engtik nge inneih in tum? Hna te kan nei ve phawt ang chu le. Hna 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 vak nga nei ngai em mi? Nupui nei te chu buhfai no khat chhum belh a ni mai alawm. Kei chu zan inah duat i ka ru dawn. A ringawt che chuanin a hna pawh i nei lo kha enge i chawm ang, engtin nge i chawm anga, enge in ei ang, buhfai no khat thlak ringawt hi a ni lo, i ngaihtuahna kha ti thui deuh teh. Ka ngaihpui dawn lo chaw hi e, a ngaih dawn lo hrim hrim a ni leh nuam deuhin aw. A ni ngawt lo a nia Puia Lalpuiing ngaihtuah chiang deuh teh. A a tih chu ka hria Puia hi a a a ve deuh mai a nia mahse ti em em a puitling lo lutuk hi a niang tih ngaihtuahna reng reng hi ka lo nei lo tiang em em a puitling lo chu a. Duatin a duh dawn em mi? Duatin a duh ngawt dawn em a ni le? Tih luihna in a ni ngei ang, eng emawni kan hriat ve loh thil a awm a, chu chu Duati vo nan a hmang thin. Duati hian eng emaw tak thil tih a nei a ni ngei ang. A ni maw, a va pawi ve aw, pawi hle mai a, a zia lo ka ti hle mai, Duati chu ka va khawngaih ve aw. Khawngaih khawngaih a ngai mi, i chungah a sual theih em kha a, tun hma zawng zawng pawn a hmusit thei ropui si che a, tunah chuan saw an inchhungkhur chu e hrem hmun a ni ringawt. Nuthlawi hmeltha khawngaih kal dawn a. Nuthlawi mahni la ka iai lo che. A vel a che ka tia mi rawn chei kher kha ngai lo vang aw. I kalna tur te min hrilh tha ve mai la, i che lo em alawm, nuthlawi hmeltha tih loh chi rual i ni hleinem. Nuthlawi intih kher kha ngai mi, ka duh vanga thlawi pawh ka ni mi, i hre ngawt ami? Ve leh ringawt che chuanin a duh duh hian nuthlawi nuthlawi hi min ti min ti teh suh, nin awm hlawm lutuk mai a. I che lo em alawm, ani chuan i hming min hrilh ve lo. Ka hrilh hlel lo ang che, ka hrilh ngai lo ang che nang kha. I tawngkam chhuak te reng reng kha ni thlei ni thlei ni thlei ti reng mai. Ni thlawi lo ah hian e nula pangngai ah in hmu zo thlawt lo em mi? Hmu zo ve teh reng e, ka lak theih mahna ka lai a, nula te hian min duh teh mai sin. Min duh chuan e i van nei viau vang nula ho in an thik viau vang chu aw. Kal mai teh ka duh chi ni lo hrim hrim tin pasal nei leh ka tum lo hrim hrim bawk chuan maw kan inhmu leh anih pawhin maw nuthlawi nuthlawi tiang khan min au in min ko in min chhei nawm nah tawh reng reng sawng che vei khat mah i hria maw duh vanga thlawi pawh ka nih loh hi. Mi zahna chhe te mah nei lo mai a, ler thak leh lutuk mai. Mipa ler hi ka huat sawng tak a ni, ka ten sawng tak a ni. Mipa hi e ler lo ula chuan a thlawi pawh ka thlawi nang mai mai chuanin a. Ahh a pawi ka lutuk i hming ka hriat loh vang ania, i hming te chu min hrilh ve mai lo. Min ko lo la, min be lo bawk la, chu chu ni mai, a tawk chiah, min biak ve kha lo tum tawh lo la, a tawk a ni mai, hria maw? Duh leh ka thlawi nga, duh leh ka thlawi lo nga nin awm hlawm lutuk mai a. A hmelthat teh reng nen thin che reuh hle mai a, tiang em em a thlawi thin chhia ka la hre lo reng reng. Lalpui, min thlah haw fat rawh, i ninawm lutuk, tunah inneih a la hun lo ka ti mawlh mawlh a ni lawm ni? Lehkha te ka zir chhuak ve phawt ang chu, class ten em pawh ka la pass lo a, hostel awm ka ngai a nia, ka fail vaih chuan e a pawi dawn lutuk a nia, tia inneih ringawt te chu eng nge kan ei anga, engtin nge min chawm ang, nang lah thiam thei lo ropui si class ten fail ve tur tho, eng nge kan ei ang, mite hmuhsit mai mai sin kan nih dawn. Pasal nei chungin class a kal theih tho alawm. A thlak lutuk chutiang ka duh deuh lo mai zah thlak dawn lutuk ringawt ka duh lo hrim hrim. Keiin ka duh alawm. Keiin ka duh ve hleinem Lalpui. Khua kan chhuahsan thui tawh mah mah, heti chen hi kan thleng tawh, kan inneih ngei a ngai a ni, i hria maw? A kir leh thei tho lo, hnar hnuaiah phatna awm hleinem. Bakah hostel ah luh ka duh a nia, class ten hi ka pass ngei ngei a ngai, tha deuha ka pass lo nih chuan ka tan hna hmuh a har dawn lutuk ringawt, engtin nge fate kan chawm ang? Chu zawng lo buai suh, a pate te pawhin hna an nei lo, ram hna an thawk a, chaw an hmei lo reng reng. I pate te retheih theih nen an ni anga retheih ka duh reng reng hleinem. Duati, nang ka nei dawn chia kei chu he khawvelah hian aw dang engmah ka nei lo, thil dang duh reng reng ka nei lo. Hmangaih tak te nen chuan bahra khur chawh pawh kan pi leh pu ten an ti asin. Hmanlai a nih tawh lo hi fate school tha ah kal tirna tur nei lo nu leh pa nih chu thil zahthlak deuh tur asin ngaihtuahna kha e hmanlai tawh lutuk. Nun hi a lo va danglam theih ngai ve mawle, ka nun dan hi a dik lo em a ni. Ka nupui fanaute siam tha turin keimah hi ka pawimawh ber a ni si a, keimah insiam that tum lo a, anni insiam that tir ka tumna hi thil dik lo a ni e, ka lo ti sual a ni e. Duati pa, Duati pa! Engtin nge i lo kal leh ngam zawk? Ka hnawt chhuak tawh che a, he in atang hian rawn lut leh ngam tur pawh i ni lo. Engtin nge len pawh i rawn len ngam zawk? Ni lo, Duati pa, ka lo kalna chhan chu maw? Kan fanu neih chhun Duati kha pasal a um a, ah Lalpuia kher kher leh nghal, Lalpuia mi that chhe lutuk lehkha pawh ah zir tha duh lo kha ka pa nen khan an inru te hian i awm e ka mang ang lutuk i hnen ka rawn kal tawp a ni e. A nih te pawh a ni ve ang, kan fanu te chuan mi that tak a phu hleinem. Phu teh reng mai a, kan fanu te chu a hmel a tha a, a vun a nalh bawk a, tin a nui mawi a, a fel bawk a, mi tha per per a phu alawm le Duati pa, i ngaihtuahna chu a mak hle mai mahni ril a rah nge chutiang a han sawi theih te chu le. Kan chhungkaw nun dan leh kan enkawl danin a zir lo miau alawm. Ah Duati pa, keimah hi lawm thiam lo, ka thiam lo em a ni, ka lo chapo em a ni, ka enkawl danin a zir lo a ni. Duati pa, i thiam lo a ni lo, Duati thiam loh pawh a ni lo, kei nu ber hian ka zir lo em a ni. Duati pa, min ngaidam ang che aw. Lalmalsawmi te nufa episode ten na a lo tawp a, eleven na ah kan inhmu leh theuh dawn nia aw. Tuna tan chuan muttui mang tha vek u le.